tun second wave kan mas me ka hian ai na sale zual sau kan che tangai nikum ai na satakin positive kan punga sang khat kan an pel dor ta tianga kan in thla da pal hlo ani zel chuan sang ni chuang hi kan ni vai chuan eng kan positive dan turatan hen mun kan nei don me lo tin kan doctor te kan nurse te kan health worker te hu hianin voi nei hian min en kol zo don lo dam doi bok don si lo chu wang chuan din mun thalo taka hian voi nei hian kan lut the ni ti ka soi duwa chu wang chuan atur tu hi ke mani kan ni ti i re chevila sorkar in lockdown apuan kher ngai lo hian mani chung kwa in lockdown ngamila ti ka soi duwa mani veng chunga in lockdown ngamila kan him damna apoimo masaber ni ti ka soi du ani